Khawvela thiamna sang tak tak te scientist te pawh ina an chhui chhuah zawh loh leh an hmuh chhuah zawh loh hei he tlang hi thil mak danglam tak a ni. A tir chuan hei en ula tui a rawn chhuak miah lo ta. Nakinah tui ka duh tiin an au ta hei heng tleirawl ho hi chuan tui saw a rawn luang chhuak ta a ni. Thil mak ve tak chu a ni he tlang hi. Khawi rama awm nge khawi hmuna awm nge chu ka hre miah lo nan a hria te in lo awm chuan comment lamah khan inhrilh hriat ah ti ila hei a tui lah chu an thianghlim an fim hmel em em khawp leh nghal a a in te pawh an in hial a maw a in theih e an tia chuan a tui pawh hi a tui khawp mai an tia. Kan Mizoram angah te hian hetiang tlang hi han nei ve ila a tha viau lawng maw le tui hei eee a haw tha khawp mai lo en ve teh u mak ve tak chu a ni a tir khan tui awm miah lo kha ania tui kan duh tiin an au vak ta a chuan hei tihian a rawn luang chhuak hum hum mai a ni. An sawi danah chuan he tlang hi tui dil theih tlang tiin a hming an phuah a ni awm e. Lo en ve mah teh u mak tak chu ni hei an in a maw a fim pawh fim tha hmel khawp mai. Kan Mizoram hian hetiang tlang hian nei ve ila tha viau lo maw?